Chibai ule nan ka siam dawn a, bawnghnute lum pip pep ml za, chini fian khat, tui pangngai pawh a hman theih. Tel fian khat, baking powder fian te chan ve. Dahi fian hnih. Chini ka chawk ral ang. Maida pa va khat, chi fian te chan ve. Tha taka ka chawhpawlh hnuah bawnghnute leh chini dahi vel kan chawhpawlh kha ka tel a. Bawnghnute hi kan maida siam tur a zirin ml za tanga 120 vel te a ngai ve thin a. Tum khatah leih zo vek loin tlem tlemin kan lei ang a. Maida pawh hi a inang lo a, a then hi chu tui a ngai hnem deuh a, a thenin a ngai tlem deuh a. Chuvangin tum khatah kan leih nghal vek lo ang a. Hmeh hi hau tak ve deuh hlek a, a tam lo bawk a, ka vawm deuh thuai thuai a ti hian minute thum bawr vel heti hian ka tia. Maida hi kut phah kai nuai ang kha awm tawh lo a, kan hmet hneh tawk tawh tihna nia. A dahna tur thlengah tel ka chul a. Telah ka tal mawm a. Kan chhin anga hun kan neih dana zirin darkar chanve atanga darkar khat kan up ang. Darkar khat ka up tawh a, Maida pawh a nem belh sawt a. Maida pa va khat ka hmang a, per ruk ka siam ang, a tiat hi chu kan duh angin kan siam dawn nia. Tandoor a ur kher lo pawhin nan hi tui takin a siam ve thei a, tandoor a siam erawh hi chu a tluk lo deuh a. Pakhat hi ka siam ang a, a bak zawng hi ka chhin a ka dah a. A bet duh deuh hlek a, maida ka phul a. Chi hnih ka siam dawn a, butter garlic naan leh naan pangngai. A sawlin ka nuai a, tlem a chhah deuh hlekin a bial pangngai tawp pawhin a nuai theih tho a. Purun var chansin leh dhania maida kan nuaiah hian ka telh a. Kan duh zat kan telh dawn nia. Ka duh zat ka dah hnuah atta nuaina hian nem pahin ti hian ka nuai a. Kan ur huna a tlak loh nan. Hian uluk deuhin kan nawr ang a, a bei nghet tawk turah ka ngai. Ka nuai sa hi ka let thawk a, tui ka chulh a, hneh deuhin kan chulh ang, kimchang deuhin. A urna tur bel ka lo chhuang lawk a, bel pawh a sa tawh a. Tui kan chulhna lam hi a hnuai lamah ka dah a. Kut zung tangin ka nem a, hetia kan tih hian a bei nghet a. Mei hi a lai hawl ah ka dah a, rei vak lo hnuah a rawn puar chhuak a. Mei ka herh sang a, gas ah ti hian ka ur hmin ang. Thirbel hi ti hian kan ti che kual ang a, kan en leh thin ang a, kan duh ang taka hminin kan ur dawn nia. Gas a ur pawh hi a tui ve lutuk tho a, tandoor a ur erawh chu a tluk lo kan tih tawh kha. Thir bel pangngai a takanna ang kha ka hmang a, a vawn fawng nei a remchang em em a. Ka ur hmin tawh a, tui kan tel avang khan a bet ve thin a, fianin ka hawlh chhuak a, a hnuai lam pawh hmin tha a, butter ka tat a. A rawng hi in hmu thiam ang a, hei aia ut tak deuh hlek te pawhin a ur thei a. Non-stick hmangin a pangngai ka kang leh nghal ang, a bialin ka nuai a, rei lo te hnuah a rawn puar chhuak a, ka let a. A tul dana zirin kan let ve zel ang. Siam a harsa lo lutuk a takan dan pangai kha nia. A puar tha tawp. Ka ur hmin ang, a tul dana zirin ka let ve zel ang a. Baking powder hian a ti puar tha duh mai bakah a ti nem a. Ka let deuh zung zung a. Vil uluk hi a pawimawh ve lutuk a. Tihian a hmin tawh a. Butter ka tat a, butter tel lo pawhin a tui lutuk tho. A chi hnihin ka siam zo tawh a. Butter nan pangai kha nia hei butter garlic nan a tui lutuk lo siam ve rawh u. Ka channel min thlir sak avangin ka lawm e.